Tunlai kan mi zo thalai te sing a hian zai thiam tak tak mai kan nei a oi om lo ko ba zai thiam kan nei ani tin I zai tu ma chuan ke ni ko zai por a te kan lo tel thin na hei oma chin ngoi lampang tuye ti hu in zai hi atha ti te an soi thi ani ama ro chu thin khovel lo chang kang tiel me kha ti anga zai zir kha an ngai to lo kha ani tak tak lo ni anga ti ne ru te kan lo ne ya anin zai izia tir na hmuna te hian chu kan sei me du a ti chuanin chu ti ang thalai te zinga chuan zai thiam kan nga em kan ti to kha ama ro chu pi pu zai ti hi zai pi pu zai hi sa kan tam lo em me a voinia thalai no pang tak mai akum zat chu ke man ka hrian sei nan kha thil thal ber ani lo wa chu tiang zinga mi ama ro chu akum ang achu chuan pi pu zai hi alo sathiam khop maya a o lai a fi a fai khop mai ti kha kan sei masadu a ming chu hei kan ziak langa sei tam angai lova tin chu ba ka thil kan sei le du chu kan sound system a hian tia zai kan ngai tha ka hianin stage a hianin monitor kan da ringota hi hian kan zai thiam ti a chom tok lo nge ni tun lai sound a thato an track te thato tin sap te local na sato a chu wang chuanin a hianin monitor hian a chom tok to lo ni in na langa chu wang chuanin ear monitor hi kan mamo to em mai ani chuti ang sound here nei tu chuanin ear monitor hi kan zai solo tur ten abik takin enge indoor layout emi open air a zai turte tan hianin ear monitor hi han chop tel thei sela zai flat le zai sharp ti ang reng te khati anga an zai dik lo te music kan kal san ti te kha om to don lo ani chuwa chuanin tiang hi kan sound system nei tu te ho hian an kol fur sela tin kan zai thiam te pon he tiang hi vo dan hi kan thiam le zuwa langa ya tren ka ti mang thiam lo tak kan la omani chu tiang tura te po chu kan improve zel hi atha in ka hria chu kan sei du a chuan tun lai zai thiam la lar mmc lo chuan no pang box si pi pu zai heti mm an thiam te hi aro pui le me tuna a zai in lo ngai thang o le che ve kan wo ni pui chap da nai thiam ko em le le ngala hi ke mala kan ni lo wa azai ti khop mai
thu làm hi tia khóc mày khati song khania azai hi amoi me o hi I atlier mani kan sayang kan tlei rol zai tran tir te an lania am future upright mani kong ai takin kan video te kan ta aron ziang kan kong ai takin min lo like sakula min lo se subscribe tel turin kan som chuwa ke a react tu po hian ke react thiam lo ti ke in free a amaro chu tianga han ti ve trali ka du sia chuwang chuanin kong ai takin min lo thlir sak tu te pon min hriat thiam na tam tak kan deal bok ani khang zong kha kan video ron en thei te ani a zai thiam kan ti nge ti lo kan ngai dan ain ang lawang amaro chu hi chu a clearin amoi ni ti kha kan sei tel du ani in zawai chunga lom thu ka se